Hrim dawn a ni. Red corner hi kan sawi tak ang khan Brexia a bawk sia hei Falkland kan sang a ni em. A style a va dang ve. E e e e khi e. Biak biak dik thang biak dik. E e o o o o o o o e e e e e e ar o beihpui an chhuah dun. A clear nget nget mai. Awle hei LPS lamin pro fight an tan leh tawh a, an inhnek chho mial mial hlawm a, nizan lamah khan hei inhnek hmuhnawm dangdai leh common lo zet mai kan hmu a, Brexy Lalrinkima Falkland veng leh Thangbiak dik lamka mi chu an inhnek a, a pui rem rem khawp mai a, a bikin Brexy Lalrinkima hian boruak siam a thiam a, mipui boruak a ti nung tha a, amah pawh hian mi lawm a hlawh nghal em em mai a, Profite Jail Rosanga a tih loh theih loh a ni. Engpawh ni se an inhnekah hian enge a an teh reng inthlir chho phawt teh ang. Kal lam an phut vang ni miah lovin kan lo tum sak dawn a ni a, tin vawi khat hnek nan tla nih pawn chen sanga kan pai hrim hrim dawn a ni. Red corner hi kan sawi tak ang khan Brexy a ni a, a nih Brexy la rinkim a, a ni a Falkland tlangval a ni a, fans pawngah khawp mai an veng a ni bawk sia hei Falkland. Eh, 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 a style a va dang ve. Ah, van lama. Oh. Oh, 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 a nak ah. Oh, eh, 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 khi. Eh. Eo. Oh. Biak, biak dik, thang biak dik, thang biak dik hian a hlau miah lo a khi. Oh, hlau miah lova thang biak dik hian. Thang biak dik hi lamka coach Dal chin khup a hnuaiah thla thum vel a training alawm. Aw, Red hi Falkland veng tlangval hi boxing vawikhat khelhna MMA a khel thin a, competition lian chu a khel lo. Brexy khi technique mak deuh rawn hman a tum hrim hrim a ni. A che vel khi an lam ti tih vel a maw? Dang chu. Aw, danglam a tum a, khatiang khi tha hrim hrim. A tha. Aw. Khi style kha rawn nei tlat mai khi. Aw aw a dak. Ah huaisen taka rawn tel ngam hi an van fak awm thin em. Eh pawn lam atangin an lo bia mi aw. Biak dik a kha. Second an en zauh a ni. Hnek dan tur a rawn hrilh zuai a ni mahna. A ni maithei a ni. Aw thang biak dik a nih hi. Umm. Thla thum vel training tawh kha a ni ve a. Biak dik hi maw? Lamka Lamka tlangval Lamka atanga rawn kal nal nal nia. Hi a guard khi chu nei tha ang reng thin khawp mai a. A in guard tha thin a ni. Tin, a che vel pawh khi a flexible reuh riau mai a. Flexible vel vel riau. Aw pakhat hi a an la a in lam khum tawn. Aw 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 an lam dun. Eh a va hmuhnawm ve. Lam pah te khan in hnek sel a. Ni e. Aw. A boruak ngam taka hetia an rawn che vel hrim hrim hi a hmuhnawm tel bawk a. Aw biak dik a guard tha tak nen an lut phei a. Guard tha tak nen an lut phei a. Hei a parkat a chho zawnga han tih te a tum deuh em ni? Pakhatin hel kual Falkland tlangval Falkland tlangval hi Brexia a ni a. Eh a beng. Nek dik hi har khawp mai a boxing hi. Hmm. Oh. Tlangpui thuin biak dika hi. Hmm. Gata nei tha a. A hnek tlang hlei thei lo Brexy hian maw. Hnek ve viau thin mah se. Awle tikhan ran khat chu an zo der mai a, Brexy chu a ti lama boruak a siam ang he hu chuan a inhnek chiah chu a pui liam lo tlat mai a. Zam lo ve hrim hrim, huphurh lo ve hrim hrim te pawh a nih hmel a, chumi piah lamah chuan professional fighters kan tih thenkhat te tih dan ang deuhin boruak siam hawt hrim hrim kha a tum ve ni te pawn a lang a, a hnek hi chu duh angin pui tawk lo mah se boruak chu a thap tha viau a ni. Tin, a tumpui pa. Thang biak dik hi chu a che zia, a movement vel en pawh hian a dik ang reng viau mai a, a hnek na nge na lo chu kan hre ve phak lo a, amaherawh chu a chet vel dan en hi chuan a thleng hniam pawl chu a ni vak lo mai thei a ni. Engpawh ni se thlir zel ila, tunge chak zawk te pawh kan en chho dawn a nia. Deuha aw a kun ni chiah si lo khian kun vak hi aw en i lo hrim hrim a. Kun ni chiah si lo khian han awp hniam deuh a, awp hniam ringawt te kha chu referee tan han hauh vak theih thei a ni lo a. A hniam zawk ni sia an awp hniam phei khian chuanin Brexit tan khianin an hnek har deuh tur kha a ni ve maw? Aw Brexit khan a dawng e dawng leh Brexit a dawng leh eu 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 a vai thelh duh duh mai si aw tih dan ngai te te in awp hniam deuh in aw kun vak su ti e Brexit a awp hniam mai ang tih va hlauhawm ve kan han tih a kha mahse a fit a nih kha a fit tlat vawi hnih chiang zetin a dawng a engtin mah a awm tlat lo awm tlat lo a games a khel ringawt miah lo a fit tel tlat rawh fitness kha a lo ti ve nasa thin a nih hi amaherawh chu ih ih aw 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 e e e e e e ar aw beihpui an chhuah dun a clear nget nget mai Brexia tlem chuan a hah deuh tawh mai thei a ni. Red corner hi kan sawi tak ang khan Brexy a ni a, a nih Brexy Lalrinkima a ni a, Falkland tlangval a ni a. Fans pawngah khawp mai an veng a ni bawk sia hei Falkland fans ang a ni em. A style a va dang ve. Hmazah nizan lamah pawh chak an lo awm tawh a, zanah pawh hian Thangbiak dik hi chak leh thei Eng emaw coach ah Lamka coach lar a nih tura kan ngai a, an coach boxing coach Dalchin Khupa hnen hnuaiah thla thum vel lai training a nei avangin a boxing technique pawh hi Aw aw break sin a dawng dawng a dawng Nawr leh miah miah mai. Aw break sia khi. Hawi deuhin. Lehlam an hawi vel deuh a. Ale ale tluta tluta. A tluta an tluta hnawk mai. Brexit tluta hnawk mai a. Aw pe pu leh. A dawng leh tawh. E khai Brexit va dawng chiang thin ve. Tin, bantamweight inhnek hmuhnawm tak kan en zawh tak a, judge te pawh inpek dan chu hetiang hi a ni, Judge number one, 27 29, Judge number two, 26 30, Judge number three, 26 30 niin unanimous decision a chak zawk chu blue corner Thangbiakdik. Aw kha tikhan Thangbiak dik chu a chak ta a, Brexy Lalrinkima Profite Rosanga a chak zo lo hlauh mai a, a pawi khawp mai a, han chak chho zel sela boruak a thap thiam dawn hle in a hriat a, a chet vel dan en kha chuan Profite tih hi tu a ni chho lovang tih a sawi theih lo a ni. Amaherawh chu intih pawh ringawt chu a lo har teh chiam lova, a chhunga luh chiah chuan tum ang a nih ngawt loh zia chu He mite pahnihin hnek atang pawh hian kan hrethiam mai awm e. LPS Youth Icon ami Jailer Rosanga chu competition a zawh hnu thleng pawn kan hmu chho zel a, a hit chho em em reng mai a. Amaherawh chu Pro Fight lama Jailer Rosanga ve thung hi chu zan khat bak a hit thei dawn ta lo a nih hmel a, a uiawm ang reng viau a ni.